Khami kha chu a hang te chu a enge ni a tunlai phei chuan in an ti bal lui chawp zawk alawm mah mah na. Hei sawmriat in nalh deuh tuk lum thep. Sawmriat man maw? Engtin nge khatiang sawmriat a nih thei anga? Zahnih sawmnga tal a ni lo vang a. Hei sawmriat chu tia mawle a ngaihna awm lo. Hei chu puitling ania va nalh ve only. Puitling maw kha kha? Only aw brand. E only brand e only e a neitu chauh in hei hi nei dawn only a ni tawp kha kha chu hei a neitu chauh in a nei dawn. A tek maw? A tek te chu second hand ah tek a awm hleinem. A mawi mai a ni lo kha chu a hatu piang an sexy dawn a nih kha. Enteh only a ti, amah chauh pawhin ha se, a thiante nen pawn awm se only a ni tho. A mak hle hei. Thiante u enteh u kekawr e a a hmawr kha tiang awm kha Mizoram an a thleng ngai lo. Aw engtinge cheng zain i tih ngam mai te chu zahnih sawmnga tur asin. Em em a ni. Kha kha thil sen kha i zuar dawn maw? E e e aw sorry kha ka ka lawm e. An zuar la neitu chu a van nei dawn han ha chhin mai mai teh kha maw. A va mawi e kan nu chu a sen teih teih le chhura chu ni se tlan chhin a sang. A va mawi em pawh i te mawi lutuk e khai kawn chei i ni nghal tawp e kawn chei hlang i ni tunah hian kawn chei hlang sawta mi nen sawn va din pawlh teh saw saw lai mi nen sawn e Chris aw tikhan Christmas tree duat ka hmangaih lutuk oi oi oi. Ah Lal Robert te ai chuan e sum hi dawng ila ka thiam em em ang. Sawmriat maw? Ente headphone a chhawm nghal. Headphone chhawm kekawr khawiah mah la awm lo. Hei sawmriat in ti maw? Headphone ringawt pawh kha han en teh. A chhe ber pawh sang hnih zanga sin music store ah headphone chhawm. Lawk hei engzat mah ku sawmriat kum engzat hak nge nia? Engzat nge sen kha an tih kha kawrawh. Saw saw nge hei hi saw saw chu kan nu ta tur a nia hei hemi sen sut kha in rawn tih chuan aw hei hi ka rei ka rei kha chu a va han summer set set ve na kum a va cho em a a rawng leh a aw ente ente a rawng sang kha zan hi sawmkhua pakawm an maw chu chu cheng zai ni hralh dawn a. Ka rei. A dawngtu te chu e sawhthing chin a ngai tawh na ang kha tiang lei tawh ten engtia sawhthing an chin duh tawh ang hlawk hlang hlawk hlang a lo. Umm khaw maw khaw maw e ka buihte kha kha Zara mi maw he i a va han mawi aw i kawr kha eng emaw zawng takin han hak deuh zeuh zeuh ngai thil a i kawr te pawh kha i va phelh dawn emaw aw a lian a chung kha a lian deuh a lang mawi thei lo a van mawi a tial min rose an ching a he mi neitu hi chuan a ha tel nghal dawn chu ni deuh der mai sia hling karah rose an enkawl a nin. A puitling san hak pawlh dawn chu ni a va han van nei dawn em. A va han mawi em em ve hei hi hetah i la phei anga aw aw a ngaihna a awm lo. A leitu eng nge an van neih lovang le van mai ni lo lei neih leh van neih a ni tawp kha chu tih ngaihna a awm lo. Lei nge aw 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 kan model hi a in a puk ve em kawr thawl deuh hlek hala trench coat kha han hak sak bawk teh le i kawr kha kha aw tul lo chuang liam a tam ve em ani a nihna takah chuan aw in lei dawn hei enteh a mawi ania enge. Ka rawn sum dawng thiam ve tho i ti em? A man kha en teuh a tha lutuk ka tak takin keimah hianin ka ring pha lo a ni. Ka ring pha thlawt lo kha tiang em em a tlawm kha chu maw. Second hand hi ka dawr ve fo tawh a, a mawina mam mar nalh deuh hian an nawt a, a price pangngai dawn hian an hralh emaw tih tur te hi ni fo a. Kan nu hi chuanin ka la ti ang lo che, kan nu hi chuanin Seven, no, kan nu hianin 95% zu discount vek a mawle, a mak e lo, mak tak a ni kha khai. Aw, tunah kan nun trench coat a ha dawn, Eu kan nun trench coat aw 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 hemi hemi trench coat hi en teh u a nghawng kha siam rual rawh le bawihte i sam kha thlah thla la aw amah hi model a tling nghal a aw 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 en teh u aw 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 eh aw ipte pawh kha la phelh loh maw An la zen ṭet miah lo. Ruah ṭham loh trench coat a nih kha. Kha bak bak awm hleinem. Coat hak tawh zawng zawng te chu tir aṭangin a ipte phui a, an zen ṭet vek a ni. Saw te chu a thar. Kha kha sang. Hei hei ka ka la duh daih dawn nia nge nge ka zuar mai ang. Ka ta ka lo ha ve chin ang aw duh zawk in lo neih chuan. Ei ui mi ka ta kha. Oi chi lo ve Australia aṭang i hawn te kha chu chi nang. Kha kha mawi lutuk a Australia khaw thenawm chiah mi tho a nia. Eee Bawihte Bawihte DM ah hian engzat tak awm tawh ang maw a ngaihna a awm lo reng. Aw pakhat pakhat aw lo hak ti aw lo ti lang lo ang kan nu in phelh sek dawn tlat. Eng deuh a ngaihna a awm lo a van tlawm em. Aw a sen kha a tha leh sak dawn. Nichin ami kha chu a sen kha ama thawmhnaw kha a eng nge ni? An rawn an rawn present chu maw han kilh pum teh le. A va han mawi set set kan nu aw Christmas Ti tawp khan e, biakinn kilah va ding pawh ni la kohhran upa pawhin an pawm tawp ang Christmas tree ang zawng pawn. A va han za sawm nga man a za sawm nga man a ha leh dawn za sawm nga man Cardigan maw? Aw. Cardigan. Eeee saw Kim Kardashian digan. A va han tiru em. A va han pui mep. Mep. Aw ha chhin leh erawh kha kha. Pangai deuh hlekin ha chhin leh erawh le. Kan nu a inphelh sek tawh hi chuan ti lam hi han hawi leh zel phawt mai la. A hmu tur chin bak hi chuan hmu lo ila. Hrethiam anga. Rawn ti hmasa sa 8638872195 kha ka number a ni. 8638872195. Pariat, paruk, pathum, pariat, pariat, pasarih, pahnih, pakhat, pakua, panga ah. En rawh u khi a hmeh a mawi leh tawh hei hi engzat nge i salh sa dawn tih kha hmanah pawh hei hi chu salh suh ka tih kha hma pawn kan chhuahna vawikhat in a ha zeuh pawh kha mawi ka ti lutuk a i lang ropui lutuk a kha kha chu a chhan chu aw kha rose kha vawikhat mah la chul lo mi rose par khawi en rawh a chul thuai thuai ang aw. Kan lo neih rih tawh chuanin kan hneh ve thin tawp hi hre em? Aw. Kha vang mai mai a hralh duh kha ka ni. Aw, aw. Eh, Puan nen pawh kan maw? nu hian a va han hmangaih cheu em. Em in mawi loh a hlau a ni kan nu hian. A nalh tawh hi. Aw, a ngaihna a awm lo so. Ne, a va han mawi em. Chuan ti zawng kha kha chhin thei ni se. Aw. Naupang kawr vel. Naupang kawr kha chu kan lilam zo tawh tawh. Kha A va han nalh em, a design zawng zawng a hma mi te pawh in tih a awle hnung tial chho zuih mai in thui dik lutuk mai awle hnung in thui ang mai a nia tunlai phei chu hetiang lam hian uar a summer atana la mamawh dawn lutuk a ngaihna a awm lo ve theite lem maw la ha lo aniang ang. Kai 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 enge ka zia in tiam sumdawn kha ka thiam vel in tiam second hand thing belt hawng tai la kawng sirah khuan zuk au ta ni ila khung au thang kum sawm lai lo au tawh ho aiin an au hla hi ka hriat zawk ka ring hian. Naupang i zanah pawh maw naupang kha rawn thlen tel dawn a An duh lutuk a an la mahse an naute khan lo Kha hralh i tum ami? Kha chu hralh lo la. Mawi ka tih ber lawm i thawmhnaw a. He maw ka hne ve deuh tawh a. Hne lam a ni Ka hne na chhan ka ti na chhan chu maw ka hne ka ti na chhan chu thil kan lo neih rei chuan. Kha chu i inhmeh ngawih ngawih ve a keimah mitah pawh kan chhuah in. Kha kha. Kha chu mawi ka ti ve tlat mai a. Aw. Aw. Enge mawi in ti em? Mawi in ti em? Kha kha chu kha kha chu kai tunlai e chair ka chair ang a chhan chu maw tunlai hianin Australia ka zuk zin khan kg kg 75 ka zuni hlauh mai ka thau khawp mai a. Ka biang te chu pum lungrun lutuk kha a ni. Ka haw chiah kha nili tlai chaw ka nghei nghal a, gym ah ka kal a, ka inhrem a, kg 70 ah nili chhungin ka tla thla nghal a. Chuan ka tang chuan ka la gym char char a, chuan chawp rice hi hemi hemi ka rawn en tiat ang saw tiang tiat hi rice Tlai lamah ka ei ve a, zingkar ah a ni loh pawn. Chuan a bak chu smoothie ka siam ta a, papaya hei thingfang hma, butter fruit kan tih avocado leh balhla leh apple leh dragon fruit kha ka zai ka zai ta a, chu chu bawnghnute nen ka pawlh a, chu chu grinder ah protein powder scoop khat nen ka grind ka ei ta chu ringawt chu tun thlengin Australia atanga ka haw atanga e tu chu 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 kar hnih chhung chaw ah ka ring tawh a nih chu chutiang chuan ka in enkawl a chuan ka ka dul ka siam a chest leh mal ka siam bawk a. Chutiang chuan ka in enkawl mek a ni. Ahh helai hi chu a tih thau mai a har lo a, helam a ho kiar thin kha han siam tha phawt ila, hemi hi duh anga flat hunah chaw pangai takin kan ei anga chuanin hmai chu rawn tha leh ve mai dawn. A hatu khan a hak tawk si lo vang khan anni chuan tih reng ngaihna khan hre ve lo tih ka hria. Chuanin mahse sangthum zanga Sang sarih atangin sangthum ai tlang maw? 50% in 50% in sangthum zanga in. Aw hei chu Engmaw hming kha? Trench coat aw.